ole tuna hian Mizo Bible audio Mizo ṭawnga Pathian thu ngaihthlak theih dan karon soi dona ti dan karon soi ngun takin ka lo ngaithla anga kan hlok pui theuh pawh ka be se ni masaberin ti hian kan phone kha lo langa Play Store a kan lut anga Play Store kan lu zo khan u version ti hi kan type dona ni u version ti kan type anga ti chuan a lo lang kha kan download dona ni khan kan download anga download chung hi tlem in rei be hret awangin kan ngak hret dona ni ti hian kan ngak anga alo in download zo vele open a kan lut dona ni khan lo in download zova open a kan lut anga login ngai alo dona ti hian continue with Google a kan lut le anga ti chuan helai hianin alo hnai vai ver kan account a khan kan click anga ti chuan read a hnuaia mi khi kan chiar anga helai hnuai silkira hian read ti hi kan lut anga ti chuan hei me tur alo langa ti chuanin helai me tur chunga hian kan hmet anga ti chuan language a hian kan kal dona ni language a kan kel chiah khan ta hian Mizo ti halo langa Mizo a hian kan click anga Mizo ṭawng a hian ti chuan a hnuaiah hian hei pahnih alo langa chumi ah chuanin kan lut anga ti khanin download sa kha lo ta ni ti chuanin zawhna bung khat chang khat kha lo langa helai a lai ah hian kan click mai ta dor ni Dulai chang kha a chiar theia ti hianin FSC bung hi kan chiar teng kan ti pon kan chiar thei hala bung ni na nang ni point bo chiar le in sual te awanga thi in ni khan kan dulai chang kan ngai tha theia tin kan ngaihthlak hi ti hianin kan chhuah san deuh thei boka thil dang ti pa po khan ti khan kan khoi mol the ni in lo hlok pui in lo changka pui nge kan tun tuma hian Pathian thu ṭobul lampang kan application kan han zong vele thung dona tun tuma hianin he application hi kan man tangka le nge ka be se ya mithiam ten Greek tong te Hebrai tong te anti ya chuang khang kham mol ber pona kan lo share kan lo hu zung thenan application hmangin kan in shil don ni ti chuan Play Store kan lu tanga Play Store kan lu nuwa khan BLP ti kan search anga Blue Letter Bible ke chong ka download to sa wangin ka open ngal mai anga ti chuan mathaya bung thum chang som pakhat na thu hi lo en tai la ti hian atong bul lam pon thria du chun alaya hian kan click anga interlinear te oma translation te oma text commentaries te chang oma video thlengin oma dictionary te po interlinear ma sabera hian kan ziak anga ti chuan ti hian kan ti chhawanga kan thai chhawanga ti hian tong tin mai tong kam che khate te syllable khate te sen khan tiang te kha zia nei khan lo in ziak veka kan share tur chu ma thuthlung thar hi Greek tongin ania thuthlung hlui hi Hebrai tongin ni ti kha share ta ila ti chuan repentance hi Greek tong chuan Strong's G 3341 metanoia tiania ti chuan hei G 3341 hi kan click anga ti chuan ti hian lo lang don ta ni ti hian zia lo langa outline of biblical usage a hian metanoia zia chu repentance zia chu change of mind tinan kha lo in ta ni atong bulama chuan chu tiang chuanin Pathian thu dang zel po kan lo zong thin don nia kan hlok pui le nge kan be se ni tun tuma ve thung hi chuanin kan hring nun zo lai me ka zona tam tak kan na ya Pathian chungchanga te khaikho vela te le zona tam tak Christian ten kan ne chungchang vel
khovel thilani mo khovel pelam thilen mo chung anga zona kan nga tam tak chu tiang chan na mi thiam ten an lo siam to sa application kan ron bo se le dona chu kan ron hai lang le dona ni masabirin play store kan lut le anga ti chuan god question ti kan lo type to ni god question chung bereng god question ti oma ke chung ka install to wangin ka open ngal mai anga god question hi a thar zela update chuan in engineer ania masabera hein topic sang lo langa Pathian chungchang kan zawhna te Isua Krista chungchang kan zawhna te Tlarau Thianghlim chungchang kan zawhna te chandamna kan zawhna te Bible chungchang te kawhran chungchang te hun top te van tirko le satana chungchang te a thui hruai chungchang te thil tam tak tikhana oma masaberin Pathian chungchang kan zawhna ti hian han la hailang taina masabera chuanin kan Pathian hi thuk thu chi ani em ti te theology hi nge ni ti te kan Pathian hi mi pa nge me chia ti te ti hian zawhna tam tak oma Isua Krista chungchang bi kalu le taila ti chuani Isua hi mishing fapa ani chem nge omzia ti te hei sang zawhna tam tak ti hian an lo oma kang kha kan chiar du chuan zo chan chiar tur tam tak oma ni chandamna chungchang te po hei kan rinna thil ti nge keimani thil ti te sang oma Bible biblical deuh hian an ron chang vek maya Tlarau Thianghlim chungchang te engtin nge Tlarau Thianghlim chung kha in ka om theiang ti te ti hianin biblical deuh hian hei Pathian thu nei hin a ron changa heng hun te hi hun ol no kha nan lockdown in chung te hianin lo in chiarila tha khop maya Tlarau Thianghlim baptisma chu nge ni ti te hei ting te hin a ron sei fia tin chu mai pialama hela hian zawhna oma zawhna hian hei chi sang Apologetics hi nge ni who made Satan ti te hei ka lo search to a kang te zawhna tam tak kha tiang kha kan lo zotanga ti chun lo lang zel mai don ni hei ti hian Christian Apologetics hi nge ni ti te ti hian a ṭobul nen lam a lo hrilfia heng application te hi kan phone a om ve reng se thakop mai kan hlok le tlan nge ka be se ani